ole ngai thatu te inva in chepai le ve kule tunlai chu ka dam that lawa wangin ka oti hi chaklo zwal ema ngai thlak alo shi om dewani po in min lo shi thiam sham turin ka han ngen masale chewani e ma na hian khopa khada chuan mitreute mai madila hi a oma korlian deu mai le ke korlian tak mai chu englai mai po chuan a hat nek mai thina mi zinga awam ve ngai lawa ama te chau chuan mal takin a khosa ve thina ni ama chu mi pa ngai aya te big em ani wangle thomno lian tak mai te ain bel reng boka wang chuan mi panau pang hau te chuan khulaya an han mo chang te po chuan an lo nui zatin fiam thu thonan te an lo mang thina ni khat po madela chu ram hnuai lampana akal mek lai chuan ko thler hmun bakata chuan mi panau pang rual khat hi lo thu in an ni ho chuan madala chu lo nui zatin fiam thu thonan te an lo mang le ta a madala chu thinrim angpon a omlem lawa an mani chu engtin ma atilet mi alawa akal pel maya chumi no maya chuan mi panau pang ho chinga pakhat pa chu chulai hmuna chuan local ve in afati ho chu aron hau ta a enga tinge ni kha fiam thotho nan te in man mai maya a chan chin hi chiang takin sia ni ulang chuan khatiang khan fiam thotho nan in mangmia lawang moli aron ti ta a mi panau pang ho chuan a chan chen sia ti nem ni min shilve ta che an lo ti wata chu pa chu Naupang ho kyanga chuan thu ve in madala chan chin chu a han choi chan ta a tuna a chan chin chu ka silang cheunga ka shil zo huna cheu chuan tu ma hian in nui zat le to ngai mi alawang aming dik tak chu Hibix-a ni in Naupang te ani la in anule pa te na an boral sana anule pa te anom tak lo hnuwa chuan atana awane na turte atun ve be se in an ina chang chuan akal chuak ta a khoveng mun sang fangkwal turin ain bua sai ve ni engemo zat ke a kalchar char hnuwa chuan alo chaw te ema chuwang chuan ram hnuaya kullian tak maya awa mo chuan chulai hmuna chuan chul hadam dil mai chu atum ta a chu in bul chu awa thlen chuan chu in ko chu la huan zaw maya chuan zo te tam tak mai hi an lo oma zo te rwal te chuan an chen hmuna mel shiat lo local an lo mu ve le chuan an lo be boy ngal chiam maya an thom chu sia in chunga chang chuan chu in nei tu ni om tak mai peter te chu pona chuan arun kal chuak ve ta ni peter te chuan tunge ni ti in Hibix-a chu awazota Hibix-a chuan chu peter hena chuan kapi Hibix-a kani e ram hnuaya hunre tak mai ka kal tua ka chaw tu ema wangin rian tur hmun dil tur che in helai hmun hi ka lo pan ve top mai ni ti in alo changa chu peter te chuan Hibix-a chu in chunga chuan lu turin alo chom ve ta hlawani ti chuan Hibix-a chu peter te in chunga chuan alut ve ta a peter te chuan that tak alo dung sungin e tur tuit ngai tak mai te alo chopa Hibix-a chuan tui ti takin ai ta a chu peter te chuan zo te ho te chu aran vul te ni in adwat em mai hi alo ni a e tur po ani ang apiang mai chu ape ve zel mai ni peter te chuan Hibix-a chu aina chuan cheng ve tur le azo te ho te chu en kol sak turin achom ta a chena mu mal po ne chuang lo le na tho tur ma mo em mai ani ve thaw wang chuan Hibix-a chuan reibo in ngai to boy lovin peter te in asom na chu alo pom ta ni chumi tu ka chang chuan Hibix-a chuan peter te zo te ho te chu dwa takin en kol sak ta a ni khat chu peter te chu pon lama thil poi mo ti turin akal chuak do na akal chuak ma chuan Hibix-a hena chuan zo te ho te le in chung chu that tak alo en kol tur shilin ngai that takin akal chuat san ta ni zo te ho te chu an har em maya in chung che moina pangpar pot te le thil dang te po chu an har em awang chuan
chua da te chuan atlak le dar ne nuai to maya Hibix-a chuan an pui khoi tur chu a thei top chuan lo viang ma che zo te chu an har em awang chuan a viang chiang chi lawa chu wangin tlai lo ni a Peter te ina lo hole meu chuan in chung zong mai chu a lo nok nuai to mai ni Peter te chuan in chung ron lu rwa chuan in chung hun tin reng mai lo nok nuai mai chu ron hung halin a ron lung oi lo na sa tamaya Hibix-a na chuan engtin nge hetiang hian iti the chu re lo te ka kal chwa lok chung pu in enga tinge in chung hi lo engkol fil thei lo ti in a hauta a Hibix-a chu ain thlashungin ain thiam lo em a Peter na chuan I englawania kapi zo ti haute hi an har ema ka viang chiang lawani khawngaihthlakin min se thiam sha mai ro atita a Peter te chuan zo ti haute chu a han ena ma che chu ti lai chuan engma ti lawa an lo mu thil le vek to chi wang chuan Hibix-a chuan do da chu ani a ringta a Hibix-a na chuan engtin nge ka zo te poi chui lo tak mai ti hi khatiang khan ipu chia the jok I chunga hiang kalum lo hle ni chu wang chuan thil engimonia ka chan tir don che ni ti in Hibix-a chu a han tin ta wai maya chu vele chuan Hibix-a chuan ni lo khawngaihthlakin min ngai dam ru engtin ma min ti lo sha mang che ti in a lo ngin mola Peter te chuan a chunga chuan thil thalo tak ati ngei do na sia in amang ang em a ma che vani thlak takin sawa dereu te mai hi Peter te bula chuan lo thlokin Peter te na chuan in chung ti nok vek tu chu Hibix-a ni lovin zo ti haute chu an ni thu aron soi ta ni chutia sawa na changa thil hlen dan dik tak a han sha le ta ka chuan Peter te chuan Hibix-a chu moi lo taka alo chong khum to na wang te chuan ngai dam adil le ta choka Hibix-a chuan Peter te na chuan kapi hilai muna chen zui jel hi ka du to lawani zo ti haute engkol hi har sa ka ti em mai chu wang chuan ka kal le to jok mai ange khawngaihthlakin rem iti ni chuan ka kal ma in chunga na ka thoman hi ka lo man tur min piang che atita a Peter te po chuan alo nyal bik lem lawa Hibix-a na chuan ole ka pindan lama wakalla chuta chuan tiang le slipper alo umanga chu ilo manatan chuan iladonia alo tia Hibix-a chuan engtin mo ma che kapi slipper le tiang chu engatan nge ka mananga ti in angai na shelo takin alo chota Peter te chuan kalo man pek tur che chu thil naran mai an ni hle ni slipper chu ibuna ni chuan khoilai huna pu iduna pianga olchamte in akal pui thei zel don che ni tiang po chu tiang naran ani lawa rawlu tam tak mai ani tir don che ni ma che kathil pek tur che hi uluk takin wong thala tibo reng suang che a man na tur dik taka chau imang don nia atita a Hibix-a chuan Peter te in athil pek te chu la in Peter te na chuan lom thu asoya achin kong chu zo chunjom le zel turin chu in atang chuan akal chuak le tani ama sabera dan chuan na thotur zon le phot tha in asia a magic slipper mang chuan lal in omna chuan a thlok ta a lal in chunga chuan lutin lal chu awa muta a anena chuan na thotur avadil ve ta top mai ni ama chu atet em awang chuan lal chuan alo ring vak lawa Hibix-a na chuan thu thon keng tu tur chu kamamolom ma che mi chakli zam thatak mai eni angai don ani tes ipal tlang the ni chuan lal ina thu thon keng tuwa kala don che nia alo tia ti chuan Hibix-a chu achor tlak tak do nim ti enchin na anei ta a Hibix-a chu munhla taka duty achipai te na chuan thu thon avaken tir ta ni a magic slipper zara chuan Hibix-a chuan chipai te duty na mun chu relo te chung chuan avatlenga an ne na thu thon te
apek nuwa chuan rang takin lal in lama chuan a thluk liat le ta ngalani Hibix-a chu a che jan awang chuan lal in chung zong zong te chuan makan di in nasa takin ama chu an lo choi moya lal po chuan adu ta ema in ngai tua boy lovin an hnuai na thuk tur chuan ala ve ta ni reipo ala thu ma chuan lal chu atilom awangin lal chu Hibix-a chunga chuan alumin aring ema chu wangin an hnuai na thuk sa te amini sar hauti ai ma po chuan Hibix-a chu aron tamin amang tangkai ta chu ka chu chuan lal in chung na thuk tu mi engemaw zat chu atilom lovin Hibix-a chu engtin emaw ti chia dan tur an ngai tua ruta hlomani nikha chu Hibix-a chu lal in atanga hlavak lo ram hnuaya ama chawa kala chuan akuta tianga ken la chu voi thuma aron che chun ta a chuta chuan Peter de in anhena thusui kha ngai thwa chuakin chulai hmuna chuan rohlu awm nge ani rinna ani ta a phur takin anhwai chu na le chu a han lai ta a chuta chuan le chunga chuan rang ka chak le lunglu te rohlu tam tak mai alo om cheu mai ani tuna chuan rohlu omna chu ka hmu chuak ta rohlu tam tak ka nei ta ti in Hibix-a chu hlim tak le phur min ha au chula ti chuan rohlu te chu tlema chung ai te a chuan ada that nu in le chu a chil thale ta a adang hau chu amamo huna ta na lak le turin akal san tari ni lal in gate pui ber han kalpel chuan gate veng tu pahnih chu lo ti dunin pakhat chok chu alo lungai mel ema a thiam pa hna chuan lal chuan lo min puk tir arem ti sham ka be se ni kanu dam lo enkol na turin poisa tam ta kamamo si a ka hlo hi chuan kan e khop chok ka le thei chau mai si ti in lungai takin alo soi me ka Hibix-a chu mingil nei le midang te khungai nanga tak mai ani wang chuan chupa chu a khungai ta ema arang ka chak chu la chuakin chupa hna chuan phal takin apita a khale ro le kapu inu dam lo engkol nan chuan I hmang don nia inu po alo tha chua le wat ka be se ni atia chupa chu alom ema Hibix-a hna chuan lom thu a soi mol mai ni Hibix-a an kong khar veng tu hne na rang ka chaka pilai chu ama I chik tu te lal ta na thuk tu mi pahnih te chuan lo mu ve in mak an lo ti ema engting nge khotiang za poisa te nei the chok le a ruk ba kan mi alawang ani ang mi te lu tuk le ngalin engting nge khotiang anga tam kho a tho chwa the te lu lang ni ti te na an lo soi vela ti chuan Hibix-a chuang khoi changa ane nge ti shemia lo ma se ran te na chuan a ruk ti in an fa hek ve ta top mai ani an lal mol tak mai la chuan thudik tak sia champo tum hasalawin chung mi fing ver vek tak mai the chu soi chu alo oi chak ngala an te na chuan Hibix-a chu an man nge theina turin aru ka lo zui ruzel turin a shil ta ni chumi tu ka chuan Hibix-a chuan ngai that lo na ma ni lawin ram hnuaya rang ka chak tlema chung le tur chuan a rohlu omna lam chu apan le ta a sia lo la chuan lal ta na thok tu mi pahnih mi swal tak mai te chuan an lo zui ru ve ngala Hibix-a an le tanga rang ka chak te ala chuak lai le ai te ada lu lai te po chu an lo mu ve ka ti chuan Hibix-a alo le lam chu konga chuan an lo chang taran mai ni Hibix-a an bula lo klen ve le chuan Hibix-a chu lo manin lal te na an shwai ta lal te na chuan lal ber heba hian I rohlu te lo ru chuakin ram hnuaya alo da tha thin ani chu atilai nge kan man ani ti in dot an soi ta Hibix-a chuan nilo engma ka rulo reng engtin nge lal rohlu te chu ka ru chhuat the te lu lang ni ke chuan ka ru chuak ani lawa le atangin rohlu te kala chuak zo kani alo ti wata mi pakhat chuan Hibix-a hna chuan
khabu ai ve lo mai ti keima ni in chiang takin kan hmu chelum alo ti le thlata lalpho chuan Hibix-a thusoi a chuan chung misual tak pahnih te thusoi chu alo oi sak le ta chuka Hibix-a hnena chuan Hibix du tok to ro engma soi chun zom to chu alo ti tuara Hibix-a chu ajil runa ema lalber minjing ema kalongai che chin engtin nge hetiang thil ti tur hian minjin thei zuk atita a lal chuan athu choi chu ajing lawani ti a hansha chuan ril runa emin atiang chungchang le aslipar chungchang te chu lan te na chuan engma jep nei lovin a choi ve ta fe kani ma che chu ta pho chuan lal chuan ama chu alaring thei ta chuang lawa Hibix-a chu alaram chu chwa chan va tur le engtika ma lo le to ngai lo turin thu a petani chu mai po chu adu tok lawa la chuan Hibix-a slipper le atiang po chu alak sakta a Hibix-a chu ajil runa ema lan hena chuan lalber dot ka soi lawani ti hi nangpo in ishinge in ka ring ma che ka thu soi iring lumya lo hi makati ni ti in mitui tla zoi chungin asoya ti chuan lalina jang chuan lungai takin akal chuak ta a mi zong chu mi jel rudik lo le thalo tak anga angai ta a chu wang chuan mi jinga omve po adu to lawa jam hnuaya ama chawa chen na tur buk tereu te mai asatani nikha chu Hibix-a chuan jam hnuaya e tur azonga chuta chuan theipui ra min tui mel mai chu awa hmu fu ta a alawa tui ti takin a han e tangal miala ma chi a e zong man chau tia chuan ama chu engtin mo tak hian aron omta a reivak lawa chuan achunga chuan thilmak tak mai hi lo thlengin abeng le anar chu aron thang se tawak mai ani achunga thil thleng chuan Hibix-a chu achungin lo thonna in alo khata amang ang ema ati rele dan tur chu angai tuang yal na a ma se engma ngai tua chua thei ane chi lawani chumin nu ni re lo te a chuan nikha chu ajila jam wang chuan jam hnuaya chuan e tura azong le ta a mun pakhata chuan thepui ra min tui mel mai chu a hmu fu le ta a lau thong jil ruwiang ma se ajila jam tu wang chuan thepui chu ril runwam vak lo chung chuan a han e le ta a ma se chuta chuan thilmak dang achunga chuan lo thleng li in anar le abeng chu apa ngai ang che in arun omlet le ta hlau mai ani Hibix-a chu alom ta ema thilom zia chu a the thiam ta boka ama thepui ra alo e to khan anar le abeng te chu ati thang liana tuna ai ero hi chuan ati pa ngai le ta fe ka ti chu a she chuak ta ni nikha chu papa ni ten thepui ra chalo jok nar le beng tiliam vak thei tu chu an lo lai hi Hibix-a chuan a muta a an pani chuan tam tak an lo nuwa chuan hong turin anin bua chai ta a chung thepui ra chalo tak mai chu engata na man nge an tum ti chu Hibix-a chuan sia chuange adwa wangin chumi te chu thingkung phena changin alo en thlaru reng ani pakha jok chuan a thiam pa te na chuan heng thera ti hi helal ramalal hian ai huna chuan anar le abeng ti an lo chang liam fakanga chutiang ang mel mak tak mai apu nuwa chuan khuila yama akal chuangam to lawanga chu kan tan hunjam chang tak ni in kanlal chuan anlaram chu awarun to mai donani ti in asoya an pani chuan an ruwa man na chu chajia wa an sha tawang chuan an hlimin an phur dun hle mai ani Hibix-a chuan an thu choi zong te chu abi rup na hmana chang chuan alo she phak ve ka an lal ram chunga chuan thil thalo tak a thleng thei reng ani ti chu a she thiam ve ngala chumi ten an thil tum chu lo dan tur angai thwa chui ve ta ngalani amai ro chu lal khan lal ina changa a hno chwa to wangle lal ina ain lan le ani vai chuan man tura a vo boxi wang khan lal motor chuan akal mai ngam talawa
chu wang chuan ama chu in che dang lamin khopui chunga chuan lal chung kwa te chunga thil thalo a thlengem ti ngai chang turin akal ta ni atira mai chuan thil dik lo le fel lo engma sia tur a lawa ma se chumi nu ni re lo ti a chuan ni kha chu Hibix-a chu bazar lun lai tak maya alo lai chuan ram hnuaya ami mu pakhat zo chu theipui ra tam tak mai chu lokeng chungin bazara chuan arun kalve ta a bazar lun lai tak maya chuan theipui ra tui nai tak mai chu arun hung ta ni chumi nu re lo ti a chuan lal ina e cham tu de chu chulai hmuna chuan bazar turin anrun kala theipui ra tui nai tak mai chu ron mu in tam tak chu an lata a lal ina an hona chumi tlaya chuan lal chung kwa ten zanria an gil hola chuan chung theipui ra te po chu an chop tel ve ta ni theipui ra chu han en mai bo chuan a thlum tui mel em awang chuan lal chung kwa chuan tui ti takin an han e ta a ma chi ane zo nu re waklawa chuan anum dan chu lodang lam hlomin an nar le an beng te chu aron chang lian tawak mai hlomani lal chung kwa te chunga thil thalo tak thleng chung chang chu re lo te a chuan ram kang ang ma yin an ram pum pui ma ya chuan adar chuak ta a an lal ram chunga dam doi lam thiam mi thiam tak tak mai te chu lal ina chuan an kala lal chung kwa te chu ti dam an han tuma ma che tu ma chuan an ti dam thei ta si lawani Hibix-a chuan thil thleng zong zong chu alo she ve veka ti chuan a chet ve a hun ani ti a she thiama ram hnuaya chuan let le in theipui ra thajok chu tam tak awalawa ama chu in che dang lamin lal in chunga lal mutur chuan akal ta ni lal chu lal thutlenga chuan lungai takin alo chuwa Hibix-a chuan lal ber lungai to ma da che idam na tur karong kenga lom nang mali inupui fanaw tinen inwa yin ngai inole wat dona ni atita a lal te na chuan theipui ra thajok chu pe in anupui fanaw te po chu a pe ve ngal boka ti chuan theipui ra thajok chu an han ei le ta a ane zo nu re waklawa chuan anum dan chu lodang lam le ngalin an nar le an beng chu apa ngai angin aron le ta vek lomani lal le anupui fanaw te chu an lom em a lal chuan Hibix-a hna chuan kavan lom takem kalom tak zetani lomana tan enge ka pe kang chi kan lal chung ko ro hi itan ain hong rengania o edu za za da tam lang chi atita a chuta chuan Hibix-a chuan a o chu thup zui zel du to lovin tu inge ama ro nge mai chu rungai mani ta chu ruk an thei do nem ni atita a lal chuan Hibix-a o chu asia than to tak mai ani wang chuan alo she chuak ve ngala chu o chu ka sia than to tak ani Hibix nang mai ni ti ru atita a Hibix-a chuan a in che dang lam na te chu a hlip thlata a o ni elal ber ke ma nge ka ni lom chuan in chung ko chunga hetiang thil ti tu te hi kan chen omlal ram ti an ni a an ni chuan min beya min ne theina turin in chung ko chunga hetiang thil hi an lo ti ma sa ni atita a lal chuan Hibix i chunga khatiang thil thalo tak mai ka ti hnuwa khan engtin nge kan chung kwa hi min ki dama kan la ram ven him ti hi ela du the zu alo ti ya Hibix-a chuan kan mangai le kan rin em ten min rin lawa min nola a shom zia le reluna thlak zia atakin kalau tong to a chuwang chuan i chunga khatiang thil kha thlen ve ka rim ti thei lawani alo ti ya lal chu Hibix-a laka chuan ain thiam lo zwal tel tela min ngai da mang che o Hibix poi ka ti tak zetani engtin nge khatiang thil kha i chunga khan ka ti thei jok le kalau wa han mol takem thudik tak sia chwa tum ma cha phot jok tur kani chin muli khongai takin min ngai dam sha mang che atimol mola Hibix-a chuan ole apoi love tuna chuan kajil runa te po adam tolom ma che tun china chuan mi rin tu le rin lau tur te
Clear Shanzel ilautum chintu donia atia laltena chuan ati turti ati zoto wang chuan achen na hmun lama kirle to adu thu asui sui boka lal chuan nilau Hibix kalmai lauti khongai lalina hian lo cheng ve ta che ti in achum ta a Hibix-a chuan min chomna wang chuan kalom khop mai ma che ke ma chen hinwam ka ti zo kani atia akal ta a lal chuan lo au chui le in ikal lui cha do na ni pu in ne na changa thil ka lo lak sak to che kha pek le le che ka do ni khongai lo la ngak ti atita a in thiam lo le zak tak chungin Hibix-a na chuan asli par le atiang alo lak sak to chu apilet le ta ni ti chuan Hibix-a chuan lal chung kwa te chu amang tha nu in ama kholama le le turin lal in chu a chwa san ta a amai ro chu an mani kholama pho chuan le to ma che mi jinga kho chak chu ala du chuang lawa a chan chu thiani mo chung ti mo lai chin nai tu ma ne chu adu to lawa mi te chuan riluna takin an siam le ang ti chu a hlau zo to ni ama chawa chen chu thlang jong ma che Hibix-a chuan a chung ril thatna le ngil nei na chu ala hlau chuang lawa ni tinin mun sang sanga chuan kalkwal velin chanpui ngai an omem ti chu awa en vel thina chanpui ngai a mo piang te chu lom takin a chanpui zel thina ni chu mi te ma de la ti a an lo soi thin Hibix-a chan chin chu alo ni a an pa ne na changa Hibix-a chan chin dik tak an han sha ta ka chuan mi panau pang rual te chuan Hibix-a chu an ngai sang ta ma chu wangin chu te chang chuan Hibix-a chu an chai nom na le to ngai lawa Hibix-a che na te chuan wakal ve in an theina pianga chuan ama chu an chanpui ve a mi zong chu mi chual an ni vek lawani ti Hibix-a chuan a rin le theina turin an thei tu pin alaka chuan chat an chwa ta thina ni Hibix-a chuan atira chuan mi panau pang ho chu lolom lem lo ma che alaka an that awang chuan re lo te a ani bo chuan alo ngai na ve thuaya an vai mai chuan chian thatak an lo ni ta hlomani mi ten eng ang har sat na nge an pal tlang ti le an chunga eng thil nge thleng ti po shem ya lawa mi te lo nui zat le kan mu dan maya mi te laka ngai dan lo siam ve mai hi kan ti tur ani lawa ke ni chu mi te ta na thil cha kan ti sak thelo ani po in an ta na har san na siam bel tu le an lungai na thlen sak tu ni lo sham kan tum chin do na nia midang te chunga thatna kan lan tira mi te ta na hlimna le lom na thlen sak tu an ta na mal som na kan ni hian kan chunga lalpa aloma amai ro chu tiang ni lawa midang te mu si ching le mi ril ru tina fo thin tu kan ni ani ro chuan kan chunga lalpa alom don mi alawani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilam ngai thla ho liang u Isaya bung somnga pangana chang rukna chang hian kan chiarange mu ola aum lai hian lalpa chu jong ula a ngai lai hian ko ro u mi chuak swal chuan aum dan chu ban san sela mi fel lo chuan angai twa te chu ban san buk ro se lalpa ne na kirle ro se ti chuan anin alo khongayang kan pathian ne na kirle ro se anin angai dam na sakhom don si a ti tak zeta ama kautu le ama du tu tak tak te ne na lalpa a cheng thina keni pu ati mai tu ni lavin azung zunga lalpa du tu lalpa thlang tu kan ni cheu thena turin lalpan athu kan chiar te kan zawai tan mal min som sak ro se mang tha mu tui ve kule